Welcome to PC Shah's channel. Thil ton mak ziak tu Becky Rafa Renthlei. A khua le ming hi thupangaya wangin ka ziak lang don lova ngai thatu ten min hriat thiam na ka ngen ma sa e. Tum khat chu ka pu te khua kar ni lek cham turin ka unen kan zin ve a ti tur em po kan nei san chuang lo kan zin khat e ma wanga zin ve mai chau kan ni kei phei chu kum kwa ka ni la ya kan chunga kan zin ba kha kala kal le tamia lova tuna chuan kum som ni pasari kalo ni ve tareng mai kapu te khua hi ala thingtlang ve viawa vokte phei chu chhuah to bik lo ma se are ron la chhuah na sign arek po mu tur tam khop mai kan khua tang hian dar ka som le pakhat lai motora tla na nga ya ke ni unaw po tlai lam dar level boran an khua hi kan thleng chawani anin kan lut chun lo lom ve khop maya ke phei chu min hu lo na rei to boka lian min ti in min chi bai tak liam kha Mizo pa chuan sang ve pol fit nga le in chi som pakhat lai kan ni ve a kapu tu te zinga po a hlei tling ber kan ni hialang an zo artui lai nge mai chumin tal saka cho po ka in hem fu khua thiang in thala chutlang kar atang chuan a ron eng ruya kan veng lama ka bial nu kha ngai veng mai chutia pon lam thlira ka lo din wang lai chuan ka u chuan min lo awa boya kanu te ka tlo dona I local ve duem ati a ka chaw e mai naktuk lama ke main kaleng ve mayang te ka chhana wangin kalsan ta a ka pu chuan boya kar le chu lokan hal ve dona local ve da che lo hal na poikal to em ni min ti a nakal nang a shim in lo hal hun lai ni em ni tin ka zot le thuwa nia ke ni chu kan wat tai dewa atam jok chuan an hal to jok alom en ta che solai sen phut te so lo hal me kan ni so ti pain ra le lam chu min ko mu a ke khopui tlangwal in ti ve chuan ai nga ma po ka se ve tak lo kapu hian min mu khat ma se atupa te zinga dam om chun khani to wangin a pha kang to ka min duat khop mai thingtlang kho chengker taka oman ni wangin an tan lo zina har sa a ama lo upa ve tabok nen ke ni unaw himron cha chowa kanu hi afanu upa berani nge ke ni lamero pathian zara kang kho saka zia om dewa kanu le pa hi chunjin fo thung ka motor chuang ka chaw deuh boka hemi zan hian ka mutui ngang mai tuk thon ei turmin kai tho meu chuan jinglam dar kuari der to pute ina ni boka in thlasung em lovin tuk thon ga kil ve nga la kanu te in lama len ve ka du thu ka soi po in min hnial ran lo ka u ero ni zan lama kal to wangin min zui ve lem lo an ina dar kar thum zen zon ka zuk oma jan re ei turin min som takna a chu ero chu ka hnial thunga ka pute ngai dan te lo ni lo palta ka ti in kanu te na tang ka ho chho lai chuan we me information na tangin anon au thuta khotlanga chiat to thu tun mai khan pulal ro dola kumsom ruk pasari chu lo halna borala arwang hi zon hongai dona wangin tlangwal tlom ngai te ruam pui mol pan ngal turin kanin hriat tirani e arwang hi zanina tlai war pui turni in naktu ka vui turani ang tian auri chu fia thakhop mai vai thuman awa man mo je ting ka kal sok soka ka kal ve nge kal ve lawang hetianga hian kala kal ve ngai si lova kal lo taila za thlak ngem tlangwal kani ve boxia tin ka ngai tu nau nawa kal ve nge tha ka hriata wangin ka man mo ru khop mai kapu te khua hi kholien tu kani lova in somruk bor vel chawan ni thalai te hi mundang khopui lama le khajiran om ve nual bok in ka thlen ve le ka u chuan boya anaw khai hre ve em alo ti nga la o ti nan ka bungawa kal ve turamin ti ta ka chuan nia lovin in siam turin pindana ka lut zui ta a mi khwaltei ni si a nuami ti lawang a kal lo mai ta che ka puina ti chuan tlangwal ka ni velom ka ti turani e ka lo ti ve ngia la ma se
a mel ka en chuan kal ve turin in du ti ka hai chuang lo chu ta muang chang lovin ka in siam zui nga la ka pu chuan tlangwal ta na hlat lutuk lo thu le dar ka nga ve lek kalani thu soi bor bora ka ril ru chuan hla ka ti khop mai chu tianga thui kein kala kal ngai lo ti soilan khere ro ka tum lo ka in siam zo chuan khoila ma nge kal tur ting ka zot ma sale te a ka pu vek chuan inu te in lama khan chukla anin thlanga khan in nga khom turan ti kha atia ipte puya chem pui ka akka tui botol pakhat nen ka chuak thlave taroi chunia kanu te in ka kalpela tongri omna lama chon ka chuk thlata zela mol zaw lutuk lo hi lo oma kan kim tong em o an lo ti lo lawa tlangwa somthum ai chon an tam dewang ti tur hi an lo om khom to a ke mi khwalta chu mi lo en duang reng khop mai ke poeng ma soilem lo chon an sira ka zuding ngoi ve renga pa upa velam to palian lutuk lo wei me shoi tu ni om tak hi ron tong chuaka khaile kal tur kanom to lo aniang kan thleng tlai lutuk ange a hmuna lian moi te thian kal ma sa turin ka ti a an thleng don toin ka ring ikal ve photang u a hmun kan thlen huna kanom dan tur chu kan soi thale don nia a ti a ti chuan rong zon ho tur chuan ang kal ta a kong hi fe kong ti taka zaw lutuk lova a rualin mi pathum kang kal thei ngor ngor rei kan lakal lo tia kan hnung lama tangin tu ti hriat lo hian tlangwal khoilam mi ngei ni a iwa felve a ron ti a kan hoi chho chu pa pakhat la upalutuk lo tur mel fel fai zet hi lo ni a kan jin chan te ka soya chu vele chu ti ni mo ipu te chu kan venga sakap the kan soi thina lom tu pa nei fel hle mai che nimin lokai lo zina hei voi nei lo tel vele ngal theya ati veilua ma chan wak ngai na ka shelo puro dola chu engtia bo range ni shemiel lo mo tin chu pa chu kan zot ve a ka chiang chi bik lowa ma sen soi dan chuan anaw nen lo hal turin ang kala anina chi patangina depa anaw hian among lama tangina dep thunga thli tam ve bok nen me na viawani ang an hal zo vele thingpui in turin a uro dola chu kova chang tu om lovina re mi a abeidong ti ngai na hrelo chuan arin zon taringota abeidon to pa an lo hal zo to la khurum rum kara chuan kang dum vekina u chu wa hmuni ome zol ko lo soi ka hriat dan ania ati ta dua chu pa nen chuan a hmun thleng chuan kan in chom thla ve ta a ti chuan tlai lamdar nga vela a hmun chu kan thleng thla a mi pasari velan lo om to a an lo hal na bulkong puya aruang po pon duma khuin an lo da chodiam to nge azona tunen laman lo siam fel to a awang fit ni vel adung fit ruk vela sein thing toile mau phel ton khom mangin an lo siama aruang po chumi chunga chuan an lo hlang fel thlap to bok valu pathen khat tele oi me hroi tu ten puro dola naw lian ji ka chu ruanga hmu na lai tele alo om dan ten han zota lian ji ka chuan khiang bul lian pui pani khuin mu em a han ti a lung chein sum ti hriat tak hian a han ngoi le wanga khiang lian jok heng khon thu tomin ka juk mu ni a ti a amit tui dan ru lovina ron luang ngal zoi zoya an u naw hian an in kom nge viu ti hriat mai a tu te mai po chu kan ril ru na ni mei al nasal tukina hual vek to a mei khuzing mup nen mei al sen zoi kara tlan le na tur po hre to lovin chulai khiang bula chuan mei ala lo tur dai top mai ani ti hai ru lovin kan suang to thiam hal veka aruang la chu thu toma mu ti taka a zon turan siam chu tlot lang lo chiang khop mai a za ve lu troka a kom hul le ngal wei me hroi tu pakhat chuan aruang hi mu ve duin om chuan a en hun lai takani in kan thlen huna chuan en the ni to lawang ti pa chuan ponang khu na chun potlim ta a lalpa le lo en ve lo topila ka ta na thajok tur hi nia a taksa chu ut ruam maya alu kol ki phuk bok nen a taksa chu vokro zo limang main a khitial ruk boka a khike kara tang chuan thau chiale tuin nang ban mel de por tuam le ngal a mel mul mai te kha amit vunakan marve ka wangin ameng kuwa amit mu chu pok chuak mayanga ti turin aron po chuak pura a muya kan sorve ka wangin a then thu veinen a kutla chu a kang kom vek boka
a ke chu toma a ke tang te po ka kang thu le nga la mi wa han rap mai tak voi khat ka en kha ka du tok viawani ka thawa hian min man ngal tlat ani chumole arwang chun khu thale ta a weima shroi tu bok chuan khaile hei khuwa thim chodon to a konga zaw lutuk lo bok nen kan vain kan zon rual thei don si lova kanin zon chok mai angai don ani hi zon rei lutuk bi kom lovin kanin thlak zung don nia voi khata paruk zeling kan zonanga tin me det keng ten hnung kan do langa upalam deuh ten ma kan roi thungang me det keng lo te khan kan mei cher siam hila ula arem danin hin lo en don nia ati ta zunga me det ka ken lo wangin mei cheran siam sa zinga alian deuh berle eng thaber turo makarin chu ka thlang nala a chan po eng nei lo wakal kha ka za wang ni lovin ka zuam lo wang zo kani trong trai na ten man zo chuan tlangwal parukin an zon tap phota ama walu padeu to panga velang kala adang zongin kan zui ta a konga zim deu wangin angkal chak lei theilo sarthin om hian thli thodu khop mai an ti thina ma se hemi tum hi chuan thli fim tak ngel po juk thoi lowa are hian are tlok ani ber mai kem khat po kan lakal lawang tia kong thanglam lui kora tang chuan voi le khata analutuk tia patling o ngei mai lo ri chuak trial roi chuan min ti phu chiang ngei mai kan ding chot hlom lui korlam kan thlek rual thupa chuta ai ring hian ana asa tia auri bok kan hria le ta kha chuan a hmalamakal te chu pen thelo yan omlo cheldin angin kan ding deuh thup ama te kha chuan ruang zon lo zong te kha chu an ri nok khania tuna chuan kan ngoi ta thap mai ke ngat phei chu a khur deuh ti nia mole chuta thui po kan lakal le man lo kor nai lam kong chak nim buk japan hlo le shui nok pik lu tukar tang chuan patling o thum tak mai hi na samang khengin ron tap tawak maya kan makal karwal pui omvel tlangwal pakhat phei chu tre thot nge chuta thil ui thang satroi rim hi ron nam huama mihring kang hmui rim anam chuk bok ka hlau lo ka ti chuan dot ka soi ti na chuta ka makal wal upa pakhat chuan tungai ni ingam chuan onin lan ro min ti hril hai lo mole zamap lovina ti ta a chutia wal upa ron tong chhuah ta ka wang chuan ka thla muang deuh sat ruang zon tu te mol khan khongai thlak angai rengin an zon bik lova anin thlak kual zela ke tak chuan kala zon chok ve lo khatia wal upa tong atang khan thomri wa hriat tur om zui tari lova atua ma ril rumuang kan om lo ti ero ka hria thompo re ta viau mai zandari le chan ve bor vela chuan ngo thing jing te din tlar put na hmun chu kan thleng ta a relo te cholan rota tu ma thumong om lovin kan ding thap thung mi parwal kal kan ni boka lawangin tu ma kan lang du lo ei phei chu he tianga hian ka voi khat kalna ni a nuam ka ti lo tak zet ho tulamin kalan rot le ta a kongpo ama ai chuna zia om ta kamei cher ken chu midang ken chon tirin ruang chu ka zon ve ta a ruang hi mi paruking kan zon ka ti to kha ruang zon tu ni lo a sir lamakal ho sira chuan mi pakhat malamakala veiton sek ka muta a ke ni chhozong kal kan ni a kami mu pa ero nung tol zong in zukal tlata makkati deu wang chuan rem le rem lo hian ka va en non le ngata ke alai sir dinglama zon ka ni a ka thil mu kha makkati ru ke ma wangin en chien le tum hian sir lam ka mel le a kami mu pa chuan tlangwal dang pathum vel kar tang chuan chiang fe mi ron en takul mai kan mi ruang zon mek puro do langei khani ka hai chete ei lo mei cher eng sen phezuk zuk kar tang chuan mit khap tur po nei lo meng pong hlut chung hian ngai no be lo zeti mi rom mel takku mai ni chu mira pe ma wang ka tre chuak thota ka tre thoma midang ho pon ding chot hlom engman mu ve lo nge ke ma jok min en hu hloma ka thil mu wang khan chele tur om lovin ka ding khur zoi ringot chutia hlau tak mai ka om chu mi rom boi so ma ruang zon chu soi lo ka thil mu na lam kok chung chuan ka khur zoi maya chet po ka che tha thei lo enge ni ta
tia min lo soi nok ta ka chon ka har chuak zoka kan mi zon kha ti bak ka soi theilo ka melom da na tangin an thiam hlomani ka ring a ma kan thom hriat to te nen thil dang vak min zot bik lo a tu mai po chu kan tang hru ni e walu pa te chuan nang chu lo zon to lo mai ro mi khwal te ni si a kan lo o lang che anon ti a ti chuan tlangwal pathum chu min kar che a din khomuan reng chi ni bik hek su kan in zui chole ta nak hloma tu ma ti le han ri hloen om lova kan phim kak ni berina lang chu tia tlangwal pathum in min kar che chu aruk tak chuan ka jak ve khop maya tlangwal ve tho ka ni a doi chan te po ka chang ni in ka in ria ma se ka thil mu khan min thongin ka thawa min man miawa za po soi lei theilo ani ka muang kham hu ve ta se lo nom big donem ni kong jim le chho chuak tak mai kan thleng le tran to a chu ta tang chuan khua po nai ve deuh to kong a jim em awangin kar che reng thei ka ni big lova ba ka thoma om non le lem lo bok ne na re ang reng khop to mai ma se nuam lo ti nain ka khata ka hlau la re hek lo a chan po chu tia kan in zui chho tham lai chuan kan sir hnim buka tang chuan min en reng tu omang tlat hian ka hria ka sir ton chu ka mel chok se ka ringot engma phei chu ka munon lo ma se min en tu chun om chiang ani chu tia kong jim nim pik sang tak kara kang kal lai chuan ka beng bula hian o tham deuh truak hian iwa doi ve mi khol pa minon ti thut mai ni chu ka hlau em awang chuan ka chem a ka phoya ka beng veilam o ka hriat na lama chuan ka vai vak ringota tong pong vai chiam ka ni boka ka balance lovin athlanga chuan ka tlathlata nimbuk bo thlain ka lung ta vak maya ka mei cher ken po ka thlau dai to thui fe ka lum nu chuan korte tuya ka tlalut ta a ka thluak chu la fim vek tui tanga chhuah kan tum chu ka kere ka hian kut hit lu tuki mirom mer ta vak maya ka tha khur zoya tlan chiat tumin ka thanei top ka som khom tak meu chung po in min von tu von na chung het e mani tunge min chel tu hi tia kan en chian nak chuan puro dola khan u drum le min kul chung hi miron ena a mui kang sorbok trup chu thim thama lang ruaya a ha po ku zetina lang bok khup chungin ka kere ka lo vuan reng chu ni in chutia min von lai chuan che hlek su doi zepa ti na nui thua mi van rap ngoi tak ka thingei don ani hi ka tiril ru to a chutia hlau thlabar taka ka om lai chuan ka chaka tang hian i tha em ina em tiri ka hreta a tlangwal pali si de ne nanon thleng thlazui ve ngal bok thom danga ron om ta ka chuan ka hlau na chu tle mina kiang dewa ma se ka thakhure rola re lo thung engtik lai nge ka ke vuan tu khana thla ka hreman mi lo ke ai u deuh pani chuan an si de chuan min chuna pani dang mi rong kai chuak ta a ka kerek na ut awang chuan ka ner sok maya rang takin ka ken chun wata ni china min hmel na kha lo duk kwal rui mai ani ka rap thangam ta hau lo engti ziangai ke chu engthil ngei mu ti in min zot seka ma se ka chang theilo ka shok chu no tu amang mai na ping trupa orol ka chhuah thei hau lo tlangwal pani chu min ko chhota a ka lo lum thui ang reng khop maya ma se ka kerek ti lo na dang engma ka nei lo hlau thung khapa hlir mai kha karil ruwa tlata kongkan thlen chu min lo ngak veka ina em engtin ngei lum theya phim khurangai sin thlanglam hi koruam vekani a anim em awangin alang theilo ni kha ramchin chang ila shelo ve bok e matinani kanjinga upaber chuan lo ti a keiro kangoi ringota ka thil mu khan min lu ne lutuka launa na men lovin min tlak buak me ka wangin ka in lapa lei theilo chu ni e in thlen wat ka chak zek to a engwanga keima kher min ti boi nge ni ti hi ka zo na nei chun chu ni puro dola thla hian mi khwal ka ni wangin min zuam deuh po ni ma na tunge hria chuta in lampan tumakan in song bol le lai chuan kor kamatang chuan nui ri vak thoma ron chuak le ta a khek hian a khek war ani bermai anui ri chuan ka tirila min thama tle mala no pang deuh ho phei chu an meng phok kherasin an hlau ve tin mel atang chuan ka hre thei
lo lo ngot chi ni Beek tlat lo valu deuh chuan e khai kan thil ton hi thadon tlat lo ikal thuai jok teng u hei khua po kan hnai to hi kan mi khwal pa kha helama hian lo chote se a ti ngal zunga kawan lom tak ama salama valu padeu te kianga chomin kaltir ta a ka hlau na zong re vek lo ma se tlem chuan ka zia ta deu ka thil ton engma min zot lovin thil dang min soi pui lui boka ka zia pha khop mai ma se akha to kin nui thom te na tua tre thom te chu om reng thova kan man mo ru vek ti ka sia khua kan lut don hai to a kan thom riat po zoi tel ruang mok tura local te nen kan in to ta ka chuan thla po muang ve ta de ve ma se kan zawai mak kan ti le a hnu thleng po kan soi ban thei lo chu chulai mol min lo muak tu te om na kan thlena ruang kan han hat kha kan zon tan tira kang kom vek si a bop pani ngil takin a thluang zara a ban kom mul te po zuk ngil zara engtik line nge chu tianga lo om ti a zon tu te ho poin an shelo ara phian mirap ngoi to in kan thlenga ke chu tlai warna po kal to lovin ka hotlang ngal nal nala muthil te chu khoilama khosikin man ngala kapu te min biak na po ka chang lo shim kha putar kang ut mel ra pom zet le nuiri te kha ka bengar non tluta ka u ne na ho ka rot ngal nge hemi zan kho hian chin khatte ma ka ching lova ka thil ton mak zet hian min lu ngut ani bere atu kho lo wara ka u ne na ho ka du thu ka soi le a ka pu te po engma kala hril chuang lo ruang omlaya ho khan rem ti vak lo na chungin kanorna sate ma wangle ka mela thil dik lo omani tin hriata wangin motor min biak sak tange a min zona engma ka chang du lova soi chuak her po tul ka ti hek lo ti chuan jing lamdar som vela kan kholam panin ka unen kan hota wanga voi khat ma ka jin non le ta lo ani